Voinia hian Ch&Ng nuai in 20% equity shares current offer chewani. And can we expect a projection here? Alan lian lutu wari sa sangkatia. 5 lakhs 30%. 5 lakhs in 25% kan offer. Exang shareholders. Startup chu kan lan ya. Kan parent company Chengrang Sellsthing.com hi private limited tura ro kan me kan ya. 5 lakhs 30%. Kastan. Kastan na nga yun kasi 5 lakhs na doon sa mga. Jibayule kelruat puya Sellsthing.com CEO kan ya. Kan parent company hi HLDL Solutions Private Limited ani. Sellsthing.com ina tumber chu local business te promota sumdong mek tele sumdona bultran te tana remcha na le awlsam na siam sakhi ani kan hriat thau angin hrilenga wangin sumdong ten dor an hungmu mal theilova dor honnia bibuide kan pungkhom lo thei si lowa today tu te tan po luti hai te tak thil ani nge yang tin sumle bungrawh chevel chin chia fela poimo le hau takzia kan thau anga heng har sanna karon talan sang te sukiang tur hian Sellsthing.com hi karon chhop chhuak ani Sellsthing.com hi sumdong ate bera tanga alian ber thlenga nei thea awlsam taka an nei thea siam ani a Sri Lanka ra po sumdong tena an sumle bungrawh chevel felfai taka an manage theina tur online tur ani karmasa ni sompalia launch kha ania kan launch ni atanga voin thleng hian customer som pariat lai mai kan nei to a at ashan pain thelar lovin chu tiza chu kan hu to a tuna hian Meghalaya le Nagaland lama po huang zau tura indona nei mek zerani tuna voinia hian Ch&Ng nuai in 20% equity shares current offer chewani kan parent company nuaya brand Mizoram hian sumdong sang zali chuang te me umei kan thopui meka kumin chu ngein customer zani somnga kan hu the anga chuti chuan kan revenue hi nuai som palia akai chho the anga chu 65% growth rate ani kalonge Nuai nga 20%. 25 lakhs. 25 lakhs valuation. I think at 25 lakhs worth ang nga ini ngai theidan. Tun kum chu hian customers ni somnga kan hu the chuan estimated a hian kan chu danin a basic plan hi Ch&Ng zanga plus setup charges le thil dang kan calculate in 25 lakhs tal kan kai the ni Speculation. Bok. Kan zodu chu hetlai in profile la hian nia kum khatna hian 25-30 lakhs vel ka revenue anta no chilai soi zo den khan ain kalau chut ve me net profit hi iziakta chu kan lo chut ve ka thiam danin 3% vel chau na kalta ni is chuan a 50 year chuan 30% profit chu om nge ya pase kalau en hian profit tu tam dil dun ta mase a first year khan 2.3% vel ta chuan chu ba ka pakhat na anta a panin chuan sari somnga customer ka nei chuan revenue chu mi za chu noi sopi panga vel ta ro ta chuan I antina per unit cost is soinen khan hemi kan revenue kan thlen tur hi ain millo mo kalau ti dawa I tai kha min cha min chil thei kan share thau angin startup kan nia give me estimated fact alani hri awang hian actual hi calculation har buai thak deuh leka kha expense maximize thei ang bera calculation siamania tuna hri chuan tuna kan PAT kha englawa profile in tarna lang khan khami kha chu kan thleng phangi ngei turin At
kan chian tlan jok nan kan lai panel pialama viewers thleng pon customer enge ti maila tu te hne na han man tura nge han shal turin nge in product hi om le khamilai kha soifia thei dan te om tuna ban target market hi B2B business to business sum dong te ta na rem chan na siam sakha ania hei lockdown nulama poni se lockdown lai lo ni vele zel bok nen sum dong te tara management fel fai an in rail bol dan an sum do na in rail bol dan fel fai taka bungrawh chevel le sum chevel a hran pa mihring ati tu tur sum tam taka chhor ngai kher lova khami ti tu tur software om kha ania chu mai ba ka benefits hrang hrang oma sellsthing.com a hian mobile application rights an nayanga engkimi WhatsApp API WhatsApp link vek ania Mizoram a chuan IG te Facebook te kan hmang na sa WhatsApp te po WhatsApp group te po niang chu khang nuai bo si lova khang hmang tho sin bang tangkai tho si khan sellsthing.com hi a man thei don ani tun la hian hei online na inzur hin tam Instagram abikin ani an tamang le khom me makeshift deuh lakin an ditlang puita chuan khang ho kha work veng reng fu ni tin Instagram te chu Facebook te platform salong ni tami tam tak lo kom sana ida follower nga page chuanin tikhan ang lo an advertisement ka ani ngal tel ta ni chung te ayat Sellsthing hi an thlanzo an san tur hi engene order management le inventory management baka accounting tool kha boka CRM customer relationship management tel boka sellsthing.com through order an lak chuan an order lut hi tuna hian atlang puin IG Instagram direct message ten an la notebook ten ziak thale ta efficient lo har sa eme wa zan khata order estimated ati taila somni te lo la theita se hemi true chuan zan men re kher ngai lo an mutlai point order lo lu chur churanga jinga fel fai tengin packing vel po anti thei do na chuba ka data analytic tool omanga kar khata ani hral zate an product kal berang chi te engzat nge in stock nem ngai zong kha a calculate thei vek don boka in chut fel thei vek don ani ani le ta chuan hami a technology khan khami tunge develop to IT hi min kha khami kha nang ma ni develop nge dia tla kha consistent doin ka chu ka experience pakha chuan phaila panga training vai khat chu ke ma ni business a kan develop tir ani chuan wa ai a corrupt chang te lo oma thil thang som ta bak ne cha bak ne do te hom ta ni chu a consistent lo ta khami ka lo mang to si chuan a crash chang hian kan business ka boi fak ta ni chu tai chuan tike inconsistent ngem tu ga develop thebi tak hi enge ang expertise nge ni ka in shil theng kan parent company nuai hian technology team kan ne kan CTO hi Ridvich Pandey kan tia Kolkata India ani hi kumsom panga tanga coding lo zir to Udemy ya zir chuak ania chuan chuba ka chuan kan technology team a tho hian digital marketing lampanga customer te puih thei professional kan nei boka chuti chuan engamo har satna po khan khami kan technology team through khan awlsam takin le fel fai takin engkim kan fix thei zung do ani cloud based ro cloud based SaaS ani le engtinge anon manang kas englo khan tinan kan lo tuna investor ni lo mang du zo ka khani taila hian hetiang hian sellsthing.com a hian an lutanga ti hian plan sang hi om ta ni tia in sign up ni mai ta an credentials te ti hian an tiluziak lutanga ming email password te setanga chuan ta hian an domain du an mani website ming tu rakha an ziak lutanga chuan an dorming.sellsthing.com in a sharing website an nei to mai dona chuan khamia khan an product te engkim kha an upload thei vekanga chuan admin panel hi
a boka admin panel a hian tools sang ni china kan soya feature so zong kha a vek ta khata tang khan sumdong te khan anron control thei dona anron manage theianga engkim kha awlsam takin anron access thei do ni Standalone apps nge ani don integrated omje chu filan apps aron siamtira pisang zen ron siamtira ka siamtira budavilen siamtira standalone apps veking nge akalanga standalone vekin more in the cloud tak nge ania standalone Store apps provide to them individual website thau kha an neyanga chu zong chu aniri mai integration ala omri lotina chuan mobile application rights kha premium a hian an neyanga premium lo basic vel pona andu pon kan siam sak thei thowa a hran pa application tu te tan po kan technology team te hian an design sak thei bokani configure in crash time problem bug fixing anything problem nge mo mi chuan kan han hril zewa aron ti zung ve mea chu tiang ani leng han chiat ang te emo kha chu omlem lawa chan chu kalkat lama chuan ke ni ai ngo chung current te tha baka kan expert te hi undedicated emema zan khuwa na thok pe a eng tiklai po thok pe reng an ni awang hian kan du na emem po nia kha wanga vai cha chhuak ka chhor bo kan ni Misia min berta business tan khan. Chu ta chuan up marketing chungchang ate support inpekna tur kha entin nge ni hand holding support in pedon nge ni ya khami advisory in ni don nge ni tlai ta kha ta po chu long pedon ta wala expert in name tunge expert te chu experience nei to em wan chu platform chuan one thing sen push down tak se in it nuai khan register ta push down tak sa se hi chu tian tu hei customer chu lom ti kha I expert te nei em ti kha kan chu ne tu na hian digital marketing manager digital marketing professional kan nei ta paid promotion te Facebook Instagram through online promotion ti sak thei tu kan nei a tu sulom boithak deu chu mizo chani b2b nia ka experience ho chu mana kan thiante dor nei hi tilgen seconds ka an inventory management le sales software te hi awlsam deu te hen ka plan china ka design saga chuan kan thiante developer ho ka CMT ra ka present ani an mang lo right present ani chuan in ka rilu tak chuan vet hun lai khanita justice zu tu chuan complicate rekta vet hun lai khanita khang ho jong jong te ne na te awlsam deu ti the na tur le an data maintain na tur khang ate a present in ka present ani chuan antinan kori nang chu coding in peng hemi kor hi ani chuan blue ni chuan b1 2 3 em in pe meng kan te samte hang ti tang sen mang ta reng lo me chu ting deuh lak chu om ve theita ni antina ai ti mu theita ma se long term khan chu kan lo soi zau bel lo ka adoption kan sa pro ma chuan min nan lo ti nan lo man na tur khan nang ma ni hian chungi plan nang vel ta chu han soi zau thei te om chuan a chiang le zual anga adoption lo that jok thei nan min an lo man na sak jok hand holding kan TiLi khama hand holding ba ka soi tong tho khan kan siam lai le designing engting kan TiLi hian Mizo market mila design kan tumber hi ania achan chu Mizote chu thil kan du da lo ni vak lawa awlsam lut tuk ngai tu kan nia kan du da lo ni vak lawa pe lo chun zom mei chi kan nia khatiang wang khan Mizote mil tura Mizote pona kan man reng thei tura kan nin mai lo tur thil kan ngai tua chu tianga kan siam chu ania a thala mai chat chu ka ringa pe po man ve nge po ROI man ka chu ROI kan chu man ROI po tu shan ni TiLi khatse projection fekala ni projection ka field of expertise lo di lo bok ne min chet hi angai don tlat nei chung 5 lakhs 20% no pitcha
and can we spec a projection here alan lian lu to ri sa sang ka tia 5 lakhs 30%. 5 lakhs in 25% kan offer. Exang yom shareholders. Tuna hian sellsthing.com bi ka hi chuan startup chu kan la nia kan parent company nuai tang hian sellsthing.com hi private limited tura ruang han me kan ya 5 lakhs 30%. Kasten na nga yung gasyo. 5 lakhs ani don sa 30% ani don sa projection ne aris asang lu to ka. Mase cash flow te cash flow ala umok sila wa. Speculation atanga Speculation vekin thila kal research software shimhin ka tui em awang ka developer kan nila mase ka tui ko do ni coding te ka np chumi wang hrim chun ti de wa sumi wa shim reason i du chuan hei pakhat ile ne ya ila zot the ya cái ai cho nó 30%. ron du te ne em nge Ron du ne em, i du i du ron du chuan chuan du le liak zok na chance te pom ta se ka team te kan ron ve han ron lok lai ai tan pot hazok ang nó thích chứ 30% chu tha kan ti e to ga ne chuan na ji kan le ya ang le to ga ang le to